Malai hian ram hnuai pakata hian zo ak le chai chim le satel hin oma anin kom ngai em maya chutia in kom ngai takan omlai chuan an zinga chuan sakhi hi ro kal ve a Ehe, so kalam mungai mi alo khoi tang lo kal nge ni Kan ming chu sakhian ya ka omna ram hnuaya sapel mian tam theida duka helai hmunai hian ka lokal ve ni hi ani chuan kan zinga lo kal ngo kan lo kom pe an se ti chuan an pali chuan anin kom ta zinga lo ni chuan mani ei tur theu zongin an chuak thina lai lampang lo ni chuan an lokal khom le a voina an thil ton chan chin te an hul thina ni khat chu sakhi chu alo lang ve ta ho lo maya ehe na tinge sakhi hi alo lam ve ta mi alo nie ni la chut la trek to mai sia zong vat tiangu ti chuan sakhi chu an va zong ta sakhi chu len pakhata hin alo ta nga chuta chuan a thang an lo kama alo ok hi lo nia en tinge kan tiang o ngo ko ti dang ka khia lom ke man ti dang ka khia chai chim chuan sakhi tan na len chu a se ta ti chuan sakhi chuak thei tu khop chuan a se pop zau ta sakhi chuan chuak ta chu ti lai tak chuan sapel mi chu alo lang ta thut maya so sapel mi lokal man mo takin tan chiangu midang zong chu rang takin an tlan chia amai ro chu satel chu atlan chak ve thei si lo wangin ram sapel mi chuan satel chu man ta a beka chuan a khung ta ni ke ma min chana wangin satel an man pha aman poi tak em ngo ko ti dang ka khia lom idea thadu me ka nei lo kal ngo chu ak chuan idea thatak maya neya a idea chu a thian te na chuan a han khila ti chuan a thado ne tin ma da tan ta ni kalkonga chuan sakhi chu alo thi dega sakhi sa chu ei ni om takin chu ak chuan sakhi chu a han chuk vel boka abul nim singa chuan chai chim po chu alo bi wa ti chuan sapel mi chu awan lang ta sakhi han hu chuan eheu boin chu ka van nei don le moya sakhi ka sakhi thang o kha so le hu le ta e ti chuan sapel mi chu man mo takin sakhi boipui tu chuan akala satel aken bom po chu leya angat chok maya chu vele chai chim kha lokalin satel omna bom chu se po tumin se le hal ta chok maya chuta sapel mi lo hnai ti chuan chu ak chu athok sana sakhi po chu rang tak main athowa atlan se ta hal wang maya ti chuan sapel mi chuan bumani ti khein man mo takin a han hoi le ta ma se satel po chu a bom tang chuan chai chim chuan lo chan chuakin anni po chu hnim zinga an lo bi po le man to ni ole khatun thu tanga kan khre the chu kan tran wal chuan kan chaka mi ten min he thei dawa ama ro chu kan tran wal lawa kanin huata kan thinlunga midang huat na thinlung te kan puthian kan chak lo tiala kan niam tial thriani chuai chuan midang te tampui du na thinlung kan naya mi te ne na tho ho dan te kan thiam chuan min te chakanga keima ane na kan thei lo po kha midang te zara kan lo thei thwina kan lo ko pui tel thwina ni ti kha kan zio chuak thei ni ole hetiang thon thulam pang hi ngai na mi tiam iti ni chuan comment lama lo soira video danga kan kon ti chuak le zel don ni o